pui hi chung leng sawa zinga dam re bera kum som sarai thlenga dam thei ma se chu chen kum dam thleng tur chuan thuthluk nar sa taka siam ngai kum som li thin meu chuan a sapet na ke le ke tin hriam takte chu a man thei thei tolwa mui hriam nal takte po chu lo bil ta a thla te la chu thlopui har sa khopin a lo sei to chu wangin pui chuan du than tur pani anei thi emo in thlak danglam tur hun har sa tak pal tlak ani dam khachok tur chuan tlak sang taka abu a thlo chowa a mui chu lungpui chunga ti ke soma a thar ron ro chole hun a ha ngai a mui mai ron ole nu chuan a thlui te chu a mui thar chuan a pet kola a thla den mai ron ole meu chuan upui chuan kum sum thum bor vel dam le tur nun bul tran nan a bu zol chu a thlo chu san thri ke ni po dam khachok tur le malam pan tur in thlak danglam kan ngai thri kan ta na thil thriat reng nom lo kan ti dan thalo le kan ri luput mang thalo pet tak kan lo nei to te pai chuwa malam hun dum zok mang thei tur ka in thlak danglam ngam mangai ni